Mr. Lin an chuan an pun hen a chuan kan pi chung chang company lama engemaw soine neu ka khetlat mai a avatia eng soine neu mo han ti chuan an soidan chuan kum lama pateu to mai a kop thin nin an soya anti Mr. Gu chuan makati khop mai a ani chu mole ekal phot te anga han ti chuan khuyamo kan kalang antia o ami pa kop thin upadeu an ti chu au patak takem kamvel an ti ton alom antia pon lama chuan an chuaka ole ho tu pa melong ha ko tin pon lama chuan Mr. Lin a po chu a chuak ve ta ni hetira hian company building pon lama chuan Miss J chu a kan chuaka a thoven mel khop mai pon lama chuan ken ni chuan Miss J song chu i zak lo hle mai in company in ho tu pa i thlem vela lo en teu enu hi a zak lo tak tak ani o tin a han sei vela ni an company an ho tu pa hi amut pui fo to nia ka rin ni a han ti chuan eng thum zani ronga moi sele ka beng don chem mani la tin thinarim tak chuan a kut chu an lek de wai mai a enga in ben le tu mo ka hlau tuk en teu enu hi za po khado ni hi mi pat mai chiat na chu asum lak lunan amang tel theinia he tiang ang chu za thlak hon mai a han tia ti chuan le medang ho chuan nie ke po makati na kon som na ri ro telo nen thiam thil bi kan em puka khasi rawa tuna kan li de kan de to nia an han tia he tiang mai chia ro ni don wang ni che hi mole thilenga matak chu om nge ni tin an lo sei no mai ni chu tia an sei no ta ka chum bi je chuan apoi do ve try em mi te hoi chu kan nel boi lo mai tiang ngoi makila athaso kin ka khria tin ngai tua engma sei ji talem lova ti chuan le an pe de wa chuan motor chang kang to mai hi ong kal ta eheu so motor chu tu tang nge nyang le an lo thia ka kha thia me tu ya matak an lo khoi don an nge yang tu nge ne ngo din an lo ena ti chuan motor chuan chuan Mr. Gu chu an chuak da zan mai chu han mo chu mi je chuan Mr. Gu chu kan boss chu kan company inge mo kan ti don le ngati nge mo ama nge local le tin alo ni de wa fa me a Mr. Gu chu zoimon chu da kon kal phei zela kian ni chon biak lo in be se viwa ma se betalo chuan Miss J zok chu a han vona Miss J melo kha thiam la helai mona hin thil pakhat sei fe la ko du ni ani hi kan upui ni a ti chuan khatianga mi te zinga dik lo tak taka lo pu vela ni amo ni lo tak taka chung chang lo sei kha ka rem ti vak lo nia khatiang thil kha a thleng le ni ngai chuan kan upui chunga hin tiang thil hi in ti le ni hoi chuan Mr. Len lo phela chu tianga ti piang chu khem tu kan ni a ti ta midang ho chuan ai jia song hi kan ho tu pa no pui mo lo ni a afu mak ve en ting ni thei jok le an lo ti ni ti chuan Mr. Len chuan ken hen a chuan kapi ilo kal phot me don nam niang a han ti chuan ken a chuan thinram do chuan go ting zau min ti za dan chu elain chiang khopang tin akal son ve a ma se Mr. Gu le mi je te chuan enga tan vak ma an lo ngai lem lo ni ti chuan le mi je chuan do tak enga tingi helai munai lo kala enge on ti dona an ti chuan o ko on foi don che helai muna kalo lo ni chuan an soyang devin pa upadeu deu te ilo ko pang ti khalau lom an ti ve an fiama ti chuan mi je chuan chumi chung chang chu ilo khre ve ni mo an ti a o he chuan phim kho do la thain ga khia mi te ho hin chung chang dik lo tak tak an soya in soi fiana ni mo chu ti ang ilan tiak lo ni chuan dik lo takin mi ni chunga thilan ti theinia an ti chuan ke po thil dik tak he ga khachiang bik lova he na ka mo thei chan te poi ka chiang bik lova ma se nang ma min se pui wang lek lo nia chung te chu ka kha ve chawa wei sen takin thil ka sengam lo lom an dia Mr. Gu chuan nia zelo wa ti khop mai ke ma wang nai mo ni ti ka khil chu chuan thok tu lo wang ti ka lau sia a han ti chuan a soi jong mai mi je chuan an ku adeu chat maya kalom khop mai kalom lu to nia ho tu pa an tia ti chuan mo tong lama chuan atlam phei ta ni Mr. Gu thin lunga ro chu mi je chuan an ne chho viau maya ni de over mai ni ken ni khalo lang ve le a in lama chuan a hoa thin rim em mai chuan do kana thil da te po chu pai da ta chuai maya
kanu ani hi ji chung ko golo to tu aloni tak tak vai phei chuan en ting kan ti ta hang kan chan hi a cheto te mania tin alo soya ma se mi ji chuan chu tiang thil chu a thleng hau lawang chu lawa kha mei cheno pangte kha ani ka ring tat lo a chan chu kha mei cheno pangte kha chu mi sual ho ne na deadline ka khwal dei to lom en ting ani kha ni theyang kan khre sual anyang a han tia chu ta ken ken ni chuan kanu ji company nei thei tu hian thei top kan chua ma se kan thil ti hi an lo khre chua ka phuba la tu an lo le ni chuan kan chan hi chedon ania a han ti chuan lungai ma ta che ama ta ta lo ni mo ni lo mo a khriat na lo to le hala chu wang chuan eng ma lo thon tu om lo ke ma ni zokin ma kan lak vat vat angai ni tin enga ma tak chu a khil ole ta sa mai ni ole zana lo nia mi je chu mun pakata hin lo kala chu vela nung lama tong chu mi sual pan hi lo kalin chung mi ta chuan an mana motonga chuan khungin an hruai bo ta dei mai mun pakhat in ro san to hmuna hian an hruai ta chulai hmuna chuan mi je chan phuak beta kian kian chu a kon kal ta zan maya mi je po chu a kon hoi chuaka kian kian ni melan mu chuan tun ma thil thlenga a kha chuak ta we mai atet laya mi sulina an kidnap lai vel ka angai to chuak ta we maya ji kian kian nong ma elo antia o ke ma ka ni ye I alo tu ka ke hi voi tam tak nin ti zak tua chu wang chuan ka ti tu ka ti ve ni hi antia kian kian ya time ni entering mo ti tum le an ti le ya kian kian ni chuan amo nie ka alom ani na taka chuan nang hian ka pasal min chu sakani ti ka khre tang khan ka a vek to zo kani chu phriang che a han tia hetira hem mi je chuan dak thlang ke them chulai nam phuang na chu han ti cha an lo tum vel me ka kian kian ni po chuan hetianga film mail taka oma mi pa te thinlung he hi nuam ti hle mai mo a han ti vela chu ta miss je chuan Mr. Go ni thil ti hi khre chuan angai tam don lo che nia a han tia entina Mr. Go chuan nang hi angai na tak tak chin I khriam man le a thai nang hi amangai hle cheni chuan ti dang ka khrialom email thatak hi kan ti cheve ka ngani mailom ti chuan tu ngei ni ti a khre to lo nga ti na han soi vela ti chuan chem te hi gon la amaya chuan chem te chuan gon tai thle ka vek mai han tuma mi je chuan lokin thil pakhat Mr. Go thuruk khil to chaka nei nia a han tia eng thuruk mo soi tu ka nei a adita hetila hian Mr. Go nam pang lo langa phone call amanga anu puyom na chu khriat lo wangin a mel khriat ang te alo phone call vel me kani ma se tum ba chu phone call chu an chang thei box si lawa ending en hengo Mr. Len khoyang e omrang takin zong hal vat me tu midang tu ma ka be pop thei lo tlat mai an ti chuan ole ati chu ta le ka pu lokin he om na lai chu ka chui fu te tlat mai in ro pakhat lu to lawa chumi hmuna chu na omani tin om na lai hmun chuan soi vela chulai hmuna chu nga tingi omango yang takin ka vakalang hala ngai ni chu adin hmuna de thong nge yang tin rang takin chulai hmuna chuan angkal tanga la ni hatila hian miss ken ken e po chuan eng thurong mo soi tu nei chu alo tia lokal nai rom kalo khirang che antia ti chuan ken ken chu a zu kun na ya chu vele miss je chuan at phuang na lai chu antal phel nga zung zunga ka soi tu chu mo tin miss ken keni puma chun takin an tlowa ti chuan a thong hala tlan chen halan tuma ma se midang misol ho chun local belia an ron hual ta tu tu mai khoya mai tlan che don lo hon lo ti chu vele Mr. Go te na te ho bo chun ron thleng ve ta chak tok chun ron thlana chulai hmuna chuan an ron zunga naw te hon hena chuan in then da gola mun tim hi dap chuak vek ng chu lo tia in lian tak ani wang na na lai tak chu an khre fu mai bek lo ni chu da le miss ken ken chuan mi zen hena chuan mi bum vel chi thiam le mai mo a thai tuna chuan hei kanaw te ho hi eng tian te king e ibum thei an lo anang chu mi ku thlak te pe thiam veu ni rom ni tin han deu so vera Mr. Gula chu anom na lai ron pan chana kon kal phei zela
an om na lai hmun a kon thlen ve le chuan Jason I try am a kon ti ta chu ve le Miss J chu ho tu pa tin an tlan phei nga la Miss Sul ho chuan an kon uma tiang chuan kon hlap nga la han tuma an in sual nga ta noi mai Mr. Gu po in sual lo thiam viau maya chung Miss Sul ho chung khoi phone han tuma an khoi fu de thei dek lova chu mai ne levin a pet thudeu thok maya an zawai chuan amal te chuan a khoi thlu da zera tu ma chuan Mr. Gu chu an ne ta lo ni heti lai hian ken chuan tal tum pakha chu lo la ve a alo in siam kan ve so wa Mr. Gu chuan Miss I try am tingi om an lo tia heti lai tak hian ken chuan chu mi te mai chu tin a tal tum ken chuan Mr. Gu tu khoma tak mai chuan vuak pop mai chu han tuma ma se chu Miss J chan lo muin kha avdon ti tin ama le ma chu a in do ta zo kan Miss J nunga chuan na tak chuan a hlap ta thok mai ni Mr. Gu chuan Jason I try am an tia ma se a zoi ta nak mai Mr. Gu lan chong I tlan che lo chuanin an lo khoi don che nia a thia chu tong kam chia mai chu an tet la ya me pano pang te hena a khit kha ni Mr. Gu chuan engmo Jason tuna khan engthil moi soya an tia ti chuan rang takin an pom ka nga anaw te ho po chun kon thling ta ngal boka anaw te ho chuan chu mi solo tu phung ho chu man ro le heng mi te hi an tia an boy pui zui te hala Mr. Gu chuan Miss J chu doctor omna la ma chuan a khoi ta ni hospital lo thlen chuan doctor khong etakin chan him teu athi theilo nia athi ma ngein in tom pui ngai nia an han tia ole tin emergency room lama chuan nok hal tawat maya Jason in ti hang cho I hang ngai nia doctor hoin an tom pui don che nia tin an awlom loma chuan doctor te ho chuan pon lama hi milong hang ta chu chunga chuan lo theilo ve an lo tia ti chuan pon lama chuan Mr. Gu le Mr. Lin chuan an lo ngak ta an mai ni ole doctor chuan thei to pan chua ole na kina chuan room lama chuan an valut ve thei ta Mr. Gu chuan lo ha viu maya ma se Mr. Lin chuan kapu lungai le thuk chu doctor chuan din mun lo thona ma ding to lo ban ti kha an lo tia ko khie pon lama men lo va chua san lok thei ngem an ti chuan ole tim pon lama chuan Mr. Lin chu chua ka a chua tak no chuan Mr. Gu chuan Miss J chu uluk tak chuan an ena akut te chu nge tak mai chuan an vuana a ko te chuan tun ma dewa a ke a sel liam pui mai om mu lai te kha angai to chok ta we maya he siang hi khoi tong nge ne a an ti chuan ka khoi big lo ka no sedan chuan te tong ka nei thu soya ke ma hen ka kha chho zo to sirawa tia soilai wel te khan ngai to chhuak ani Mr. Gu chuan nong ma hi ka mi zon mei chano pang te kha ini tak em moni don le nge ini lo le nong ma bel la hi ni chan chin eng mai kha thei to bok si lowa tinam phun deu sapa Jason lao song che ibula kom tlat nia ti ten han soi ni hetila hian Miss J chu amu mang tira tun ma ate lai chin kha angai to le ta wai maya Jason hi iu nau no ken ni hi chuan ani hi inote nia inote ji ni hi inote ji pasal hi ipata na kin om taka thok thin veng him thin tu nia chu wang chuan kan in chunga hian alom be don ani iu nau nu ang chin en don nia ken ni hi o iu nau nu ni hi tia alo soi lai vel ka khachuak te oi mai ni chu ta le thil thlen dan chu an mu chun zom zela Jason inu hi van doi thak takin lo bo kala ken inu khan Jason apoi le mai inu chu kan kiang om to lova masi ke ma hen ken kol che nga inu ang che min ngai don ni o ti lai vel te kha angai to na chu na on lang to we mai ni chu ta le nu tin on au chuaka Mr. Gu chuan Jason mu mang thalo nei em ni a an lo ti a ma se Miss J chu on la ha chuak che lova ti chuan a thil mulai chu mu chun zum le ta Miss ken inu khan Mr. Hong thena chuan rang takin ani hi labo ngalula tilum halong chu ati lai vel te kha chuaka ti chuan J chu pakata hian an lo kal nan tlat maya
min chua tiêu tia ao lai vel te ka kha chua ka chu ta le a kon ha chuak ta hol mai Mr. Gu chuan I kon ha ta mo I thaim an tia in tingi om tin a han kai thowa Mr. Gu chuan le chin deu khan ji song le ti ming te soing ka khia I thaim a han tia Miss J chuan o thilen kim ka khode to ju hui khan kanu thata chuan min kidnap poka misual hna min kharani a kon ti chuak ta hol maya chu ti mo inga tinge chu tiang thil chu atia a han ti chuan a chan chu kanu company kha amana ro chuna kanu company kha en kola kanu company ro chun tu kha afanu result se du wangin ke hi min ti bho tu mani a han tia thil om da vel chu a han soita Mr. Gu chuan animo anile ke hi tunge kani I kha chuak thei ta em a han ti chuan o nong te chu ka ho tu pa ka boss lo mini an dia chu mo a han ti chuan o ka pasal po ini bok an dia anile thil dang khre chhe nei em a han ti chuan a engma chu bak chu khre chu ka nei to lo chu jong chu ka khre chu om chun chu ni atita Mr. Gu chuan meidan mel tak chuan ani chuanin khati lai khan no pangte pakhat I chan hima oma khami khai khai chuak zo to lovem nia anti chuan entimo no pangte mo o I seita ka chung ka khia khalai mun akhan company gan tang du na chuan mun pakhata hi melo ngak to kan ka tia kalo le lewa don ne tan lo omang che ka tia chuanin tin a han ngai to chianga moite no pangte dung chang chu enting nang hian ni lo khre ve de thia a han tia Mr. Gu chuan enga tinge no pangten hena chung kal le leng tin soi chia I le tak no wa atita a han ngai to le wanga a khati lai khan an tia Mr. Gu chuan han ngai to chiang te enga tinge khan no pang hena khan I le lo chan an te ria eng lo nia anin taka chuanin khati ka kal ta kha mi suale min mana min kidnapa chuanin van nei thak takin tin mo katlan chuak thei khra ma chutia katlan chuan khano pangte da makhan vale le ka tuma ma se ka lu hian na takin tunge mani he mino wa chong ka khret na jong chong ka hlota ka ho chole me chuan dam doi na lo om tuwa engma ka kha chun zum ta lo ne a han tia chutia han soita ka chun Mr. Gu chuna bel go chuan o tuna chuna chiang ta ama ngei hi alo ni tak ani mo chuan a khret na lo wang ni chu ke ma po min khret to lo ni tuna chuan engke ma chiang ta ya tin alim ang reng ta viau maya chutia ngoi wang lai chuan Mr. Gu enge thil dik lo om em ni yom dan chu awa dik lo ve an ti chuan ai engma chu tiang thil dik lo om lo thil pakhat ka khret chak em mai ka khret chuaka chu wang mai me mo le an tia chuanin tia se han tum lai chuan ngoite Mr. Gu thil pakhat min ti sak thengem chuan kal ho zong po hi min pe to lo mai ton nia min ti sak thei phot chuan an tia o enge mamoi nei te chuan sei ta che atita a chun zum chu episode le kan on tiang lo chu hon lo chang la kan on ti chuak le hal va don ni o